Kan nau panglaya horror movie kan en tsak mem. Kan en ngam tsilo. Indian horror movie. Raaz ka kan la retew o me. Muno min ti ngay po ka ring. Raaz ti omjay hi turuk ti na ani. Suting an ti lain. Nisa hian ama tsawa om lain. Thom rang rang ahyat tu asoy. Chu may baka. Recording an nilay po in. May chia rap thak taka rakri. An recording call chuan lo recording. A movie a hian an mangtel nge ani. Movie a in chana. Nula le tangval te lo langin. In fiam na an nei. May chazi nga achak lawa piangin. An chen tafma. An bial pa te an kis tur ani. Nisa po chak lovin. An chen tafma chuan a bial pa chu aki sangay. Nisa chuan. An chen tamit mua in kis chu zakin atlan chuak. Tingpena abiru. A bial pa chuan zong ma se ahmulo. Nisa tingpena ading rang lai chuan. Asam chu khoitu omin ahria. Lawin tlan che tatum. Ma se ahmalama chuan. May chia rap thak taka rakri chu ahria. Chu recording an nei laya. Recording call in alo record chu ani. Professor po in aom nei na chang chuan. Chu rakri chu ahria. Anaw ta zinga pakhata zo chuan. Eng thom ma ahyat velo thu in a chang. Police pahni an lo lang. Professor chu til hawom tak athen thu an khil. Hospitala kalhal tur chuan an ngen bok. Nisa ram hnuaya lai khan. Ako chu nga tharau suan lutin. A bial pa bana ase alo ni. Nisa chu damdoina room pakhata an puarbet. Puarbea chung chuan atal nasalhe. Nisa ko chu nga tharau suan chuan. Atha vek tur thu aron soy. Professor chuan athu soy chu shathiamin. Doktor ten hena chuan. Ako chu nga tharau suan alu thu ashil hlom. Nisa bial pa po chan chu an du chuan. Ram lampana kal an ngay thu ashil. Nisa boychan na lam chu an pan. Professor chuan amun mavel chu ain kuala. Helai munatang ngay hian. Tharau sual chuan Nisa chu achen chiltran ni in asoy. Nisa bial pa in phone call dongin. Hospitala Nisa athi thu an ronshil. Police pakhat chuan. Chu tharau sual chu. Engtia khabday chinge niyang tia zo chuan. Professor chuan tharau chu. Riatian masata. Engtia tinge ani titapo. Riatadul ni in asoy. Party na chuan aditea lo lang. Aditea hi sumdon lian tak ni in. Midang nen chuan sumdon na chungsang soy ho in. Abuay he. Meet and party lim taka an man lai chuan. Aditea nupui sanjina ero. Dokan maa chuan lungoy lo zetin na chu. Achan chu apasal chu. Akia nga lo kala. Betura aput vang ani. Ma se aditea ero ain tipui mo viau thung. Sanjina tinrimin apasal chu ahuay chuak. Aditea poin, sanjina chu miaang maya omlo turle. Business sungchang ariatiam lo tu in a hao. Sanjina chu tinrim zual sovin a chuak dai. Kar khalpa chuan atap zoi bok. Chuti lai chuan amhinga logo tu rethutin a pulhea. Motor brake chu rap thutin. Accidentin ain liam pa ani. Sanjina po damdoin a aom. Doktor chuan Aditea hena. A serious lutuk lo tu le. Thanthaka anupui chu enkol turin ashil. Aditea chuan anupui chu ngay dam adil bok. Akalchak na bermuna ruaya impay thu chu ashil bok. Ani poin bangathala gintar chu enin. Chulay muna kalachak thu chu ashil ve bok. Chumi mun chu oti ania. Oti chu tamil ladua taum pakhat niin. Kalachak na chan ber chu. Anin charna muna ni may baka. Nun bultran thatle adu vang ani. Oti muna chuan kalin. Tun maa anin luya chuan an lutle. Anin la chu alo balin a hui to ti ashiat. Sanjina chuan chulay muna anom laya an hun kalto ngay tu in alung leng le. Zan khat chu Aditea tuitaka muthil lai chuan Sanjina ero amuhil thei haulo. Chutia lai chuan pon lama changa a minga logo tu chu ashia. Tunge ani ti shet tumin pona chuan a chuak. Ram lama tang chuan rap thak taka rakri chu ahrazui. Apan peisel. Tunge ni tia uve lai chuan, anung lama changa lo man tu anom. Tu dang ni lovin, apasal alo ni. Sanjina po apu chiang le, heta enge iti in ahuay lut ngal. Sanjina chuan, voitung ve lai au thoma siat tu le. Chu mi chuan, champui na amamo niya siya in, apasal chu, va champui turin ange. Ma se, Aditea chuan, aoy lo tu in a chang. Sanjina in athu soy arin lo awang chuan a tinrim le.
Aditya chu azay le priya hne na vakalin sanjina lungoi lo thu avahil. Aditya le sanjina hi anni vanga innei anni. Sanjina lungoi lo na chu priya le azay chuan ti lungoi thei turin anin ngai. Sanjina ina omlai chuan anhung lamatanga asam lo khoi tu anom ti asya. Ahoy let ma se muero anei lo. Khi na ron chem ni in angaya angay sakzui lo. Chuta akia nga suadurin tung su atlu. Atung thale voitum lai atung tha ani. An nupa thalak chu lo tale in ake somvek. Anom pui nu chu lo thengin. Anom pui ve thau robat chu engwanga lokal to ngai lo nge ani ti in sanjina chuan alo zot. Anom pui nu chuan thariat vel lai a omnachin achung tapuin an fiat to lo thu asil. Sanjina chu robati na vakalin anupui chu robat chanchin azot. Anu chuan a boma chuan mi a ang mayin a trina. Ama chawin a trong buon buon trin ni in alo fil. Baka thamuan na anay ngai lo thu le. Beng hupa a lau theizi a fil bok. Thoma siya trin katire lo ani chuan kakal sendon che ti in min vo trin bok ati. Sanjina chuan eng thomwe a siya trin ti in azot non le. Ani chuan raplak taka rakri ani thu in a chang. Azay le priya po sanjina te na chuan vakalin sanjina hlimna tur chuan thildang tang an soy pui bok. Zankatsu an nupa romantik taka hunan man lai chuan sanjina chuan silai ring taka pok ria siya a phule bok. Ma se aditya chuan a velem lo. A thil siya chu aditya asil ma se aditya chuan a siat vel ovang chuan a thu soy chu away sak lo. A tuka chuan sanjina chu priya bula vakalin a thil siya chinte chu asil. An pani chuan professor chu muin sanjina chuan thoma siya chinte chu asil. Professor poin sanjina te in a mu chuan thil diklo aum ni in a siya. Chong chu nga chuan chawin rum chung chu a balin a nop nuay bok. Professor chuan serthum hel chu puanvar chuan tuamin nitlak vele ie na nga serthum he arong a in thaka alo enga ni chuan hei na hian tharau sual aum ti na ani ang ati. Sanjina poin nitlak chu ngakin ni atlak vele a vaen. Professor sayang ngay chuan serthum chu alo eng. Sanjina chu aditya te in hukom na chuan vakalin thilom dan chu asil. Atuka aditya chu professor bula chuan vakalin sanjina chunga athil ti vanga lungoi lovin a in sualpui. Apa in aditya chu lo bia in professor kuda thaka vangin hawa. Tin atuka Mumbaya meeting turakal turin asil ngan. An nupa chuan Mumbaya kal tur chuan an in buat say. Priya chu professor nena ngay damdil tur le. An nipo emergency a Mumbaya kal an ngay tur thu sil turin an tir. Priya po professor bula chuan vakalin an chanchin na soy. Professor chuan khoya po kal tum ma se tharau sual hian an nena thu soy du ane. Chu vang chuan khoya ma akal tir lovang ti in asil. Mumbai lampanin an kal leya mina vangin kongatlang lo thu an lo sil. Aditya chuan ani tal chu thona kalmaya tum thu sanjina asil. Akal lo ani chuan sumtam tak an chan tur thu le. An partner tren khatte an chan tur thu a soy bok. Sanjina poin arem ti ve mai bok. Priya poin sanjina chu ama chowa ina omlo tura ti in anin lama riak mai turin asom. Ma se sanjina heroin he tharau hi engwanga anina omnge ani ti fiat adu. Chu wang chuan a thian nu som na chu anar. Zanlaya chuan an kong khar chu in hongin a rituar tuara. Vain fiatuma adim chia in chunga chang chuan thisen aloin leibua. Lawin kan chu atum ma se kong khara in hong theilo. Dar thlang ma ding in a in bi. Thisen alo kai nuai mai. Akia nga mei chia thisen kai nuai alo ding a mubok. Lawin atlan chuak api atangin in chu athir. Karen la chu a pesuk zuk mai. Lau le khul chung chuan tunge ini. Kaning na chang hian min not chuak veyamo. Lo ngai rengro. Entike monia chuan nang ma zo ki kalat not chuak khopang che ti in a vauzui bok. Priya nen chuan professor vakmulein. Professor chuan mithatak ani thu le. Thian haupo ane ngai lo thu lo filin. A pasalin kut athak mai chu la thindrim hle in alo angkhum.
Sanjina chuan in beng dai turang enin, anina tharawa mutin chu ahmela mudo thule, mei chiang nge yani thu ashil. Professor chuan hatir lama nisa damdo ina anpuar be lai video chu uluk tak chuan ayin nun seka. Sanjina in tharawa mu ngay chu nisa ko chunga lut nge ka ani aring thu aron sui chuak. Nisa ko chunga tharaw sual aluna muna ngay chuan an patumin an vakal. Sanjina chu ama chova tirin Professor Lepria chuan aralatangin an khirtung. Sanjina chuan tharaw hiet tur chuan tunge ani le enge adu. Adu chu ahe na soi tur chuan ange. Chuta asambok chu khoitu chuan ahele. Chu vele rakri chu ahezui. Priya tepo in lo siain chanpui an vatum. Ma se kar chu lo in lokin an chuak heilo. Thingtum lo thau zuin an kar chu alo deng dot nai. Sanjina la hlavin atlantia. Professor te chuan na kar headlight chu ake chuai bok. Sanjina la chu choi kang tu omang mayin athok kwal. Reilova atasui. Ama chuan pistol muin achar. Chu pistol chu atuka silai zorna chuan an keng. Silai number atanga an chui chuan. Registration number chu muchuak lein. Police officer pakhatta alone. A phone number lain professor chuan in mu adu thu ashing hal. Police officer chuan pistol chu khoyatanga mu nge an ni di na lo zot. Sanjina chuan tunge itha di in achang let vat. Police pa chuan an dudu sei lo dur le. A chan lova mi atha lo dur thu chuan achang vebo. Sanjina chuan nom chenan meche pakhat imhan nuin itha zuya ni di in avaw let bok. Police chuan chutiang engma ati lo thu in achang. Ma se fanu riru lama harsana nei anei thu le. A riat lova pistol chula chuakin. Chumini atanga an mudo ngai lo thu aron soi. Pistol chung changa an ron biaka vangin a fanu chu dama mule a in beisei to lo ani. Sanjina te poin until chui lai chu harsa an le. Professor poin lekhabu pakhat la chuakin Sanjina ape. Chu lekhabu chu tharaw lam chanjin ziana ani. Sanjina chu chiar tura tiin until ton meka hian apui thei nge ya ring. Anina tharaw hi alung oilo na a rechuak vat lo ani chuan. Ama nge poin a thi pa hial thei dur thu ashil. Sanjina in lekhabu a chiar lai chuan. Khi lo thoin electric bulb te chu apo ke ta pong mai. Tharaw chu ako chunga alut venghal. Aditya po lo ho toin. Sanjina mel chu adang lam biaw hian a rethin. Kuma an mut lai chuan. Sanjina ko chunga tharaw chu ronrong chuakin. Anu pui chu engma asya tir lo dur thu aron soi. A mel chu lau takin a in thak bok. Aditya chuan a lau lea anam thuzui. Anam thuk rual chuan Sanjina ko chunga tharaw chu a chuak ve bok. Aditya chuan engma thelovin a bezuya. Ititoa engwanga lo in lar lenge ini di na soi. Chu thu chu Sanjina chuan alo raman lau. Sanjina chuan eng chanchin nga soi di le. Mithi chu tunge ani di te. Thuzep anei chu soi chuak vek turin ati. Aditya chuan di hian aron soi. Sanjina ne anin nei nu hian asum don na avanga ama chawa otia aum lain zan khatchu ru asur buana. Meche pakhat chu an kong khar chu ron chum vakin chu meche chu police officer fanu rilrolama buina nei kha alone. A ming chu maleni ania. In thak na dur thom no te pein hun reitak an khosadun hial ani. In kata meche le mipa dun ta chuan. Rilrudang puin nupang may chuan an khosachin alone. Nikhachu Sanjina chuan Aditya chu lo biain. Anin belai chu maleni chuan alo mu vebok. Anin mangay thu chu engkim shilmay tur chuan tiin Aditya nian chuan anin nial. Anu pui ngena adu huna ayin chantir te thu chu aron sebok. Aditya chu atindim lea amaya chuan bengzuin inatang chuan anot chuak bok. Atu ka chuan Aditya chu office kal turina chuak. Malini chu kong laya lo ding. Aditya chuan kong sira anam thu. Malini chuan lunga voming alakatanga nuam saa a chua bir lo tur thu chu ashil. Aditya ina let le chuan anum pui robat chu thisanin alo khat vek. Malini chuan Aditya maa chuan apa pistol chu abeka chuk tuin. Anu pui athen lo ani chuan a in ka lum tur thu chuan avaw bok. Aditya chuan chutianga tilo tur chuan angen. Ma se a in kap da thau ane. Aditya po in di ngay na helovin
Rabat nen chuan rama malini ruang chu phumin a pistol po an pai bok. Chu tiang thu Sanjina hena a sui chuan, Sanjina po alungoi lo hle. A pasalin amhangay avanga, may chedangin nun na anchan chu alom lo hle. Kangay dam thelo chati in atlan chuak. Priya hena chuan engkim a sui vek. Priya chuan a pasal ten tak a lokal san thei chu ti tha ati hle. Professor Lolut ve halin thilom zia riat chuan malini du thu samber chu aditia tha an tharau len dun chu ni in a ria. Aditia chu thithei din huna aum ti ria in ngai dam thelo ma se anun natal chu chan chuak tur chuan ati. Malini tharau chu Sanjina anga lo umin adam khu chua thei na na in an chua san angai thu in aditia chu a them. Aditia eroin malini ani ti a hello kar chuan an tan chuk ngal. Sanjina te po in nan lau theng. Anom pui nu chuan mak ti takin nichin maya nang ma neng karin in chuk chia anilom ni alo ti. Aditia chuan Sanjina chu trong tu rati in alam lo hoi tur chuan ati bok. Malini alo hoi chuan atil mu chuan a thong hle mai. Anu puye mo ti kha alo ni hau lo. Amutor khalpo hechang to lovin kha ma chuan an tan liam pha ane. Aditia chu damdo ina umin Sanjina chuan ngai dam lo ma se a pasalani miaw awang chuan a khongai ve le. Professor chuan a pasal chu adam chua le theinan malini ruang chu hai chuaka hala ngai thu a hril. Malini ruang chu an hai a hal na tur ol la tur chuan professor chu akala. Akianga thingkung chu in so in atlu. Electric wire chu deng chatin professor chu tan chok man lovin karen chuan manin athi pha ane. Malini tha chu professor anga lokalin oil po aloken. Anni po in oil chu malini ruanga chuan lein halan tum. Chuta professor chuan Sanjina chu cheklu matum. Priya chuan anamson manlau. Sanjina po atlan chein ting pe na robot ruang chu amu. Karin tlan chu atum. Professor chuan thatumin alo beve bok. Sanjina zok chuan professor chu athat thei ram ane. Malini ruang chu halatum le. Professor ruang chu malini in thunun le in ani po in hal manang ti lavin atlan ve bok. Ma se Sanjina po in atum chu ati lotling thei ram ane. Aditia po adam chok thei hlawa an lom ple. Sanjina po in apasal chu ngai dam le in dam chu nga cheng dun le turin MNF le Congress te chua sanin kalphung thar lama vote an thak ve ta ane. Atop ta.